Sermon thupui atana vawiina ka rawn inbuatsaih chu Hringnun awmzia tih a ni. Hei hi tunlai ka ngaihtuahna a tam ber a nia, enge kan dam chhan, enge kan hringnun hi a awmzia, eng hi nge kan um ber tur, engtia nung tur nge kan nih tih lampang hian min ngaihtuahna ka ngaihtuahna ka seng nasa a. Chumi lampang chu Pathian thu ka rawn inbuatsaih a ni. Hringnun awmzia Tunlai ka chhiar ber chu Krista tehkhin thu te tih hi zan tin tlem te tein ka chhiar a, tha hi ka ti em em mai a, sermon thar tur hi a awm zel mai a ni. Chu chu tunlai ka ngaihtuahna tam em em, enge kan dam chhan, he khawvelah hian enge kan lo awm ve a, he khawvela kan lo pian ve a, kan lo pian ve naah hian enge awmzia a neih, enge kan nun hian awmzia a neih tih chungchang ka ngaihtuah ka ngaihtuahna nen Tunlai zawl nei ziak ka chhiar tehkhin thu, Isua tehkhin thu zinga harsa ka tih ber chungchang ka han chhiar chho a, a inmil ka ti khawp mai a, chu chu vawiinah hian kan zir ho atan ka rawn thlang a. Isua'n tehkhin thu hrang hrang a nei a, Isua'n tehkhin thu hrang hrang a neih zingah harsa ka tih ber chungchang ka sawi hmain Isua tehkhin thu hrang hrang zingah eng nge kan duh kan zawt lawk teng cheu. Isua tehkhin thu hrang hrang zingah eng nge ngaihnawm in tih? Mahnia Maryland-ah Kohhranin camping kan nei a, ka pa dam lo thut mai a, camping dawn te ah a aiawhin speaker-ah min dah thut a, Krista tehkhin thu te ka chhiar hnunun ber ho. Duli bo, Beram bo, fapa tlan bo chung chuan kan zir ho a, kan hlawk em em mai a, keimah pawh kan hlawkpui khawp mai a, fapa tlan bo thawnthu te a ngaihnawm a ni tiraw. Mahse Isua tehkhin thu hrang hrang zingah harsa ka tih ber chu Mi hausa leh Lazara tehkhin thu kha a ni. Mahse tunlaiah Ellen G. White i ziak Krista tehkhin thu te kan chhiar kan chhiar kan chhiar chho a, he mi hausa leh Lazara tehkhin thu kan chhiar chho chu a lo ziak kha ka lawm leh em em ta zawk a ni. Isuana a lo sawi a kha ka lawm em em ta zawk a ni kan ti ang chu. Engvang nge tih chuan mihring hring mihring kan lo nia kan dam chhan kan nun dan tur Kan hringnun awmzia he tehkhin thu kal tlang hian Isuan ril tak mai min lo zirpui tlat mai a ni. Umm, chu chu vawiinah kan en ho ang. Aw, Luka bung 16 ah Bible kan neih chuan kan Bible te kan lo keu ang a, Isua tehkhin tui kan chhiar chhuak phawt ang a ti chuan a awmzia kan lut chho dawn a ni. Luka bung 16 chang 19 atangin chhiar ang. Tin, mi hausa tu emaw a awm a, puan sen duk leh puan zai sin tak a sin a, Nitin nuamsa takin a awm thin. Tin, a hming Lazara kut dawh pakhat pan bawm khah luk a kawngkhar bulah an mut tir thin a. Mi hausa dawhkana ei ei nawi tla chu ei a duh a. Uite lah chuan a pante an lo liah sak thin a. A dinhmun chhiat zia chu chu. Tin heti hi nia, kut dawh chu a thi a, vantirhkoh ten an kalpui a, Abrahama ang chhungah an dah a, mi hausa pawh chu a thi a, phumin a awm ta a. Tin, mithi khuaah chuan na tak tuar reng rengin a awm a. A han vanvadak a, hla taka Abrahama a ang chhunga Lazara awm nen a hmu ta a. Tin, a au va, Ka pa Abraham, mi khawngaih la, Lazara kha han tir rawh. A kut zung hmawr tuiah chiah sela, ka lei tihdaihna turin he mei alah hian ka na em em a ni, a ti a. Nimahsela, Abrahama chuan, Ka fapa, nangin i dam lai khan thil tha i chang a, chutiang bawkin Lazaran thil tha lo A chan kha hre ta che. Nimahsela tunah ani zawng hetah thlamuang takin a awm a, nang zawng i na a nih kha. Chu lo rengah pawh het atanga nangni hnena kal tum te chu an kal theih lohna tur leh tumah khat atanga keini hnena an lo kal theih lohna turin keini leh nangni inkarah hian lei kak nasa tak an siam tlat a ni, a ti a. Tin ani chuan, Ani leh ka pa, ani chu ka pa ina kaltir tur talin ka ngen a che, pianpui mipa panga ka nei si a, he ka awmnaah hian an lo kal an lo kal ve dah ang e, thahnem ngai takin hrilh teh se, a ti a. Abraham erawh chuan, Mosia leh, helai hi pawimawh lutuk aw, Abraham erawh chuan, Mosia leh zawlneite an nei alawm, chu mite thu chu ngai rawh se, a ti a. Tin ani chuan, Ka pa Abraham, ni lo ve, mitthi zinga mi meuh an hnenah. kal zawk sela an sim ang, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Mosia leh zawlneite thu an ngaih loh chuan mithi mithi zinga mi tho leh mah sela an awih chuang lovang, a ti a, a ti a. Isua tehkhin thu hi dangdai khawp mai. He tehkhin thu awmzia kan sawi hmain he tehkhin thuin a entir loh kan sawi phawt ang. A entir loh chu mi an thih rual rualin an thlarau vanah lawn nghal mai dila kal nghal tih kha a entir lo. A chhan chu thlarau chungchang pawh sawi miah lo. Aw, thuhriltu tam takin hei hian la sual a, a thlarau vanah kal a, a thlarau ih Lazara thlarau chu Abraham ang chhungah lawn a, mi hausa pa thlarau chu mithi khua hrem hmunah kal an ti a, Isuan an thlarau tih tawngkam pawh a hmang miah lo. Entirna a ni. Aw, a bakah a tak tak lo ni dawn ta se. Mithi khua meidil atang chuan Abrahama ang chhunga chawlh hahdamnaah chuan an au pha reng dawn tihna a mi. Entir nan, keini pawh tawngthu chhiat lo a lo thi tai la, mi tam tak ngaihdan angin kan thlarau kha Abrahama hnenah chawlh hahdamna a lo va chawlh hahdam tai la, kan chhung leh kan thian pakhat khat misual ti mai tai la Pathian ring duh lo lo thi ta khan a duh hun hunah min rawn au pha reng dawn tihna a nia. A van hrehawm dawn ti ro. Thil tak tak a ni lo tih kha a chiang a ni. A practical lo lutuk a, hremhmun atanga vanram ang deuh hlek Abrahama ang chhung han auh phak tur ang chi te kha a tak tak a ni thei lo tih kha a chiang a ni. Chuvang hei hi tehkhin thu a ni. A bakah kan hriatthiam ngai chu a context ah Lazara tak tak a awm a, aw Isua damlai Lazara tak tak A thi a, ni engzat nge a thih hnuah Isuan a kaih thawh kha? Ni li hnuah Isuan a kai tho a, mitthi tawh meuh a rawn thawh leh hnuah pawh an ring duh chuang lo, Isua khan ring duh chuang lo a ni tih kha entirna tur atan Isuan a sawi a nih avangin mi thih hnu awmzia, thih hnua van lawn nghal lawn nghal loh tih chungchang kha chu a entir lo a ni tih kha kan hriat phawt a tul. Awle, kha kha he tehkhintuin a entir loh a ni. A entir kan zir tan ang. A entir zirlai tur point pathum ka rawn thlang chhuak a, chu chu kan lut chho dawn a ni. A point pakhatna, he tehkhin thu atanga Isuan min zirtir a duh chu hringnun awmzia kan dam chhunga kan nun kan hman dan turah hian kan dam chhunga malsawmna kan dawn a zir zelin midang tanpui tur kan ni. Aw, chu chu pawimawh lutuk. He mi hausa hian a dam laiin malsawmna tam tak a dawng. Mahse, midang tanpui duhna thinlung a nei miah lo. Chu tak chu Isuan min zirtir a duh. Malsawmna kan dawn a zir zelin mi harsa zawk te kan hriat reng a ngai. Keimahni tan chauh a nun kan hman a, hei selfish taka keimahni kan inngaihtuah cher cher keimahni tan chauh a nun kan hman chuan, Nun hman dan tur dik a ni lo tih kha Isuan min zirtir a duh a ni. Ellen G. White in ti hian a lo ziak a, Krista tehkhin thu te tih lehkhabu ah khan phek zahnih pariatna Pathianin a sum enkawltu atan mi hausa hi a ruat a. Aw, chu sum leh pai kan neih te hi Pathianin min kawl tir ang lek a nih chu aw. Pathianin a sum enkultu tan mi hausa hi a ruat a, kut dawh leh amah ang bawka maw kha kut dawh leh amah ang bawka puih ngai apiang te chhawm dawl tura mawhphurhna nei a ni. A sum neih zatin a zir ang zelin mihringte chawisa nan thil pek a dawn te hman chu a tih mak mawh a ni. Chu chu Lalpa thu pek a ni a, nimahsela mi hausa hian Pathian hnena tih mak mawh a neih ngaihtuahna reng reng a nei lo. Ti tlat mai. Unaute u, sum leh pai kan deh chhuah theihna te, kan bank account a pawisa lo in deposit zel te, sum leh pai kan neih chhun chhun te hi a dik tak chuan ka sum ti thei reng reng kan ni lo. Pathianin min kawl tir a nih chu. Engkim mai hi Pathian ta vek a nia. A dik tak chuan hnathawk thei tura hriselna, chakna, damna kan neih te pawhin Pathian khawngaihna vang liau liau a ni. Aw, Pathianin a khawngaihna leh a malsawmna hi min vur lo se, zing kan tho anga kan dam lo nghal thut thei. Tumah hi mahni theihna avanga dama hnathawka hlawh dawng pawh kan awm chuang lo. Mahni GC inkhawmpui lai khan ka dam lo thut mai a, Saint Louis kan thleng a, ka lu rawn na vak mai a ni. Aw, ka lu rawn na vak mai a. Ka lu nat dan kha i electric shock ang deuh hlek hian ni min rawn shock ni. Second a tirah chuan minute khat zel danah khan min rawn shock zeuh zeuh a. Ka mu hlei thei lo a, ka tlei var ti ti a. Zing dar ruk velah chuan ka tuar thei tawh lo. Second sawm vel zan dan zelah min rawn shock, min rawn shock, min rawn shock a, ka thluak ang dawn a na lutuk kha. Ka roommate a Zirtea ka bulah thleng a, Zirtea kha kai tho a, Pastor Zirtea kha khawngaih takin emergency ah min kalpui mai rawh ka ti a. Emergency ah min va luhpui a Zirtea'n. Damdawi inah khan lut rup mai chu GC inkhawmpui kan tan tawh si, mawhphurna a tam si. A hrehawm ka ti khawp mai a, ka mu thei bawk si lo. Zira kha a, hei damdawiin ah ka awm rei ngai dawn a, thil dang i tih tur tur va ti phawt mai rawh ka ti a. Min tlansan ta, doctor a rawn kal a, tah CT scan min tih sak a, ka thluak lo vung pawh lem eng emaw ni te min en sak a, vanlei a siam in engmah chu serious lo a, flu pakhat khat vang a ni ang min ti a. Damdawi min khai a, muthilhna kan pe mai ang che tilo chu a nai ti em mai min ti a, min muthilh tir tawp a ni. Nat chhuakna leh muthilhna nen ka muhil char char mai a, damdawi inah chuan tumah hmelhriat an awm tawh lo, emergency room pakhat te ah kan mu a, ah panic attack an ti ang dawn dawn kha ka nei tan a ni. Ka lungphu rawn rang a ti hian a rawn phu rang dup dup mai a. Ka hlau ti tih mai a, ka thi mai anga tih kha ka ngaihtuah thut mai ni, an na tawh lutuk kha. Chutah ka rilru a lo lang chu, aw mihring kan dam chhan, kan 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 hrisel a kan dam lai te hian lawmna chang kan lo van hre lo tak, lawmna chang ka van hre lo tak tih kha ka ngaihtuah. Lalpa min ti dam leh vat rawh, khawngaih takin rawngbawlna tur a tam lutuk, min ti dam leh vat na chuan lawmna chang ka hre zel tawh ang ka ti ka tawngtai a. A vannei a siamin damdawi te min pe a, ni hnih hnuah chuan ka tha chhunzawm ve leh mai a. Tun te zing kan tho a, na na nei miah lo a ka thawh hian ka lawm em em tawh mai ni. Aw, na nei miah lo a chaw tui tak mai a chaw tui ti tak mai a kan ei thei te hi lawmna tur hlir a ni. Hna kan han thawk thei a, sum leh pai kan han thawk chhuak thei, lawmna tur hlir a ni. Engmah reng reng hi maw unau teu ka ta, kan ta tih theih tur hi kan nei lo. Pathianin min kawl tir vek a ni. A kawl tir tam apiang khan mawhphurhna kan neih sang ting mai a nih chu. Sum i neih tam leh i mawhphurhna a sang. Aw, mi hausa a, Isuan a tehkhin thu pakhat a, mi a tia koh kha mi hausa a kha tunge a nih? Sum leh pai a thawk chhuak a, ka ta, ka ta, maw, ka buh in a lian viau nan ka ngah lutuk a, a leng lo a, kan sak ber ania tia, a tih ber zel, a tih ber zel, Isuan engtin nge a tih kha, mi a a ti. I thawh chhuah zawng zawng kha zan khat thil thu a ral vek tur a ni tih i hre si lo va, a ti tlat mai. Unaute u, sum leh pai kan thawk chhuak tam tawlh tawlh a, duh tawk nei a har a ni. Duh tawk tih awm thei lo. Mahse ringtu nun chu mahni aia dinhmun hniam zawk te chanpui tur kan nihna kha a ni. Krista tehkhin thu thepek zahnih pakhatah zawlneiin, Isua ropuina Lalpa chu hausa hle mahse keimahni avangin a lo re thei a, a ti. Chu chu Krista nun zawng a ni. Hei ngei mai hi Tirhkoh Paula pawn Isuana min hmangaihna avanga a rawn inhlanna chungchangah ti hian a lo ziak a. Hei chu a tha lutuk a, i chhiar rual teh ngu kan vaiin aw. Chhiar rual ang. Korinth thawn hnih bungriat changkua, Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu a retheihna avanga in lo hausak theihna turin Hausa mahsela nangmahni avang ngeiin a lo retheih tak kha in hre si a. Hausa hle mahse keimahni vangin a lo rethei a ti. Chuvangin hringnun awmzia chu hausak zel, hausak zel, hausak zel a ni lo. Kan neih chhun chhun Pathian malsawmna kan dawn a zir zel a, dinhmun hniam zawk te, harsa zawk te tanpui tur mawhphurhna kan nei a nih chu. A bakah Isuan he zawhna pawimawh em em mai hi a lo zawt a, Mi inkhawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge a sawt ang? A nih loh leh miin a nun aiah enge a pek ang? Kha mi hausa kha tehkhin thungah khan a dam lai chuan a ei a in a, khawvel pumpui nei eng a ni. Mahse, a nun a chan tlat. Enge sawt chuang? Kut ruakin he khawvelah kan lo piang a. Kut ruakin a tute pawh kan kir leh vek dawn. Mi hausa pawh, mi rethei pawh kan faiin Isua lo kal leh vat a nih loh chuan kan thi vek dawn. Kan la thi vek dawn tho tho a ni. Chuvangin zirlai pakhat dah chuan malsawmna kan dawn a zir zelin midang tanpui tur kan ni. A pahnihna, he tehkhin thu tang kan zir theih chu Pathian thu kan zir loh chuan thil mak dangin min ti danglam chuang lo ang. Engvang nge? Kha tehkhin thuah khan mi hausa kha a thi ta, mithi khua meidil ah a tuar nasa em em ta, engtin nge Abraham-a kha a ngen? Khawngaih takin ka unau mipa dang panga pianpui mipa panga ka la nei a, an insiam that ve theih nan he ka awmna hmunah hian an lo kal lohna turin khawngaih takin mi va tirsak rawh Lazara kha ti ni. Engtin nge Abrahama khan kha tehkhin thu han a chhan kha? Mosia leh Zawlnei te an nei alawm a tih kha maw? Helai hian kan chhiar tha leh nge aw. Abrahama erawh chuan Mosia leh Zawlnei te an nei alawm, chu mite thu chu ngai rawh se a ti a. Mosia leh Zawlnei a tih hi eng nge? Mosia leh Zawlnei a tih chu maw Bible hi thuthlung hlui bu hi kan en chuan Hebrai Bible ah chuan chi thumin an lo then a. Mosia ziak, Zawlnei ziak te leh thufim te maw wisdom an lo ti mai ta. Mosia leh Zawlnei an tih chuan an hun laia Bible tihna a ni mai. Pathian thu tihna a ni mai ni maw Mosia ziak leh Zawlnei te ziak. Chumi awmzia chu he tehkhin thu ah hian Abraham-an a sawi chu Mi la insiam that duh tak tak chuan Pathian thu ka va chhiar rawh se, Pathian thu ka va zir rawh se, chu chu tawk a ni, a ti a ni. Mahse, he mi hausa Lazara hian engtinge, he mi hausa pa hian engtinge Abraham hnenah a ngen kha, Ni lo ve, mitthi zinga mi meuh an hnenah kal zawk sela an sim ang a ti. Mahse, Abraham engtinge a chhan? Mosia leh Zawlneite thu an ngaih loh chuan mitthi zinga mi tho leh mahsela an awih chuang lo vang ti tlat mai a ni maw? Bible an awih duh loh chuan thil mak hmu mah se an thinlung a danglam dawn chuang lo tih a ni. Ellen G. White in ti hian a lo ziak a Krista tehkhin thu te tih phek 212 na Mosia leh Zawlnei Mosia leh Zawlnei te thu pawisatute chuan Pathianin a pek tawk bak eng tam zawk an mamawh lo. Mahse miten eng an dawn chu an hnar a, hun remchang an neih an ngaihsan duh bawk hek loh chuan mithi zinga mi thuchah nen lo kal mahse a thuchah chu an pawm dawn chuang lo a ni. Dan leh zawlneite thu hnartute chu eng hnar tura an thinlung tisak zo tawhte an nih avangin a thusawiin a rawn hmin dawn lo a ti. A chang chuan ka ngaihtuah thin a maw? Isua hun lai mite kha an van van nei bik hi ka ti thin a. A chhan chu Isua thusawi a takin an ngaithla thei a. Tichuan Isua thi a tho leh a. Lazara thi tawh, Nili thi tawh, Isuan a kai tho te an mitin an hmu thei a. An van van nei bik. Vawinia hian a takin hmuh tur a awm ve tawh si lo kha ang thil mak hrang hrang kha ka van awt e ka ti thin a ni. Mahse he tehkhin thu tanga zirlai ril tak mai lo awm chu aw. Vawinia Bible ka nei a, Bible chhiar tur ka nei a, Mosia ziak leh Zawlnei ziak te Pathian thu ka chhiar thei a, he Pathian thu ka chhiar theiin a ka thinlung a thlak danglam lo a nih chuan mitthi tho leh hmu mah ila ka thinlung kha thil mak khan a ti danglam dawn chuang lo a nih chu. Engvang nge? A hun lai a awmte zingah pawh khan mi tam tak khan an mitin an hmu reng, thil mak khan hmu reng, mahse an thinlung kha a ti nem chuang miah lo. Chuvai unaute u, Pathian thu vawiinah hian Pathian thu zir nan hun kan hman loh chuan thil mak dang pawn kan thinlung a thlak thei dawn chuang lo. A van pawimawh em? Eng kan hmu ang zelin ke pen tur kan nia. Chumi awmzia chu nakinah rorelna nia Pathianin rorelna neih hunah thiam loh changin lo ding palh ta ila, engtin nge Pathian hnenah kan sawi tak ang? Lalpa, eng min pe tawk lo kan ti angem? Thil mak ka hmu tawk lo tiin chhuanlam kan nei thei angem? Chhuanlam a awm dawn lo. Chhuanlam a awm dawn lo a nih chu tu tan mah hian chhuanlam a awm dawn lo. Mosia leh Zawlneite ziak an pawm loh chuan mitthi tho leh hmu mahse an thinlung a danglam dawn chuang lo. Chumi awmzia chu unaute vawiinah hian thil mak dang kan mamawh chuang lo. Min ti harh thar tur hian thil mak kan mamawh lo. Mizo te pawh hi thil mak hi kan lawm khawp mai tiraw. Mizo te chauh kan ni chuang lo, khawvel mi tam zawk chu kan nia. Thil mak deuh hlek, mi mi ti dam thei, mi khawih thlu thei, aw thil mak ti thei rawngbawltu ang te kha a um hian kan um a, Bible Bible milin a sawi ang sawi lo hem pawh ni tawh loin a thil mak um khan kan um a tam tak chu. Mahse thil mak hi maw kan thinlung khawih danglamtu tan thil mak hi kan mamawh ber lo. Pathian thu chhiar tur kan neih ziak chhiar tur leh zir tur kan neih hian kan thinlung ti danglam se chu chu a tawk a ni. Aw, mitthi tho leh hmu mai la, kan thinlung a ti danglam dawn chuang lo a nih chuan helaia mi tam tak aw dan leh zawn leh te thu hnartu te chu eng hnar tura an thinlung ti sak zo tawh te a tih hi kan ni ve palang tih hlauhawm khawp mai tiraw. Chu chu zirlai pahnihna a ni. A pathumna ka lang aw. Zirlai tawp berna pathumna chuan he tehkhin thu tang kan zir theih chu i dam lai hian i hun hmang tha rawh. Kha mi hausa kha a dam laiin mahni tan chauh hun a hmang a, Pathian pawh ngaihsak lova midang tanpui tur pawhin hun a hmang lo. A dam lai hun a hmang tha lo a ni. Damlai hun kan hman that a pawimawh em em mai a ni. Ellen G. White in ti hian a lo ziak a, Kristan a thu ngaithlatuten hre chiang se duh chu tih he tehkhin thu chungchangah hian maw Kristan a thu ngaithlatuten hre chiang se a duh chu thih hnuah tumahin thlarau chhandamna a inneihtir theih lo tih hi ni. Thih hnuah fiahna khawngaihna hun dang pek leh a beisei awm loh zia Kristan tehkhin thuah hian a tarlang a. Tuna nun awm mek bak hi chu chatuan atana inbuatsaihna hun dang a awm lo. One life! Vawi khat chiah kan dam dawn he khawvelah. Tuman kan pian hun chungchangah duh kan thlang lo. Engtin kuba nge ka pian ang tih tuman kan thlang lawk lo. Aw. Khawi mi hmunah nge kan pian ang tih tuman duh kan thlang thei lo. Eng chhungkua nge ka pian ang tuman duh kan thlang thei lo. Thangkura fiamthu engtin nge a sawi kha? Sap rama piang tur ka nia. Ka pian dawnin ka nu leh ka pa sap ram an lo kal lo lawm le. Tih kha. Chumi ramah ka piang duh, chumi ramah ka piang duh, tuman kan thlang lo. Kan hmel put zawng tur pawh tuman duh kan thlang lo tiraw unau te u. Aw. I pa i va chhun lo ve, min ti ziah mi hian duh ka thlang lo. Aw, duh kan thlang lo. Kan san lam, kan diam lam, kan vun rawng, aw, kan hmel put rawng, eh, khawi khawi lai nge kan pian ang eng chhungkua tuman duh kan thlang lo. Mahse duh kan thlan theih chu engtin nge tih chuan ka dam laiah hian engtin nge ka hun ka hman dawn tih ah hian duh kan thlang thei. Aw, a tute pawh hi Pathianin a malsawmna min pek danah hian da ni khatah darkar 24 vek inang vekin min pek. Mi hausa pawh, mi rethei pawh, America awm pawh, India awm pawh, Burma awm pawh, Africa awm pawh, khawia awm pawh inang vekin duhthlan theihna hun inang vekin min pe vek. A hmang thiam apiang kha an fing a, hun khawhral apiang kha kan a ni mai a ni. Hei ka thalaipui in awm nual a, nu leh pa te pawh a ni tho. Cell phone a hun kan khawh ral hnem lutuk te hi a uiawm lutuk a ni tiraw. Games a tam tak thalaiin thalai tam takin hun kan khawh ral phei hi chu uiawm ngawih ngawih mai a ni maw. Games kan khel a, an khel naupang naupang pawh kha lo ngaithla rawh u aw. Games in khel a, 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 ui hun kha an ral hnem hnem an ral hnem sia chu. Hun hi kan khawh ral hnem lutuk. Mifing re re chuan minute tin darkar tin an rem em em mai ni. Engvang nge pawisa in a lei theih tlat loh. Mi hausa pawn hun kan lei belh ange ti mahse maw darkar 24 tho an nei ni khatah. Kan hun kan hman thiam a pawimawh em em mai a ni. Isuan ti hian a lo sawi a, Matthai bung 60 chang 24 leh hnih ngah. Tin, Isuan a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun a nun chan apiangin a humhim ang, a ti. A mak tiro Isua sawi hi a inletling phawk. I nun i humhim tum chuan i chan dawn, mahse i chan chuan i humhim dawn. Ka kut zaizir nen a inmil lo. I nun i humhim duh chuan i chan dawn. I nun i chan chuan i humhim dawn. Aw. Pu Chawngbuai min ti hre chhuak thut a, ka Pu Chawngbuaia sermon pakhat dan sawm a sawi a. Chung lam van a mi emaw, hnuai lam lei a mi emaw a tia chung lam a kawk char char a maw. Min ti hre chhuak a. Aw. Isua min zirtir chu I nun humhim tlat i tum a nangma tan maw selfish taka keimah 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 kan tih chuan kan chan vek dawn. Mahse kan nun kha Pathian tana kan hlan a, midangte tana malsawmna ni tura kan inhman ral khan kan nun kan lo humhim zawk dawn a nih chu. A van mak ve maw Isua philosophy hi khawvel ngaihdan dahin letling phawk. Khawvel chuan mahni tan nung rawh min tia, nangma tan inchhek khawl rawh, nangma tan hun hmang rawh, i nawm nuam i tih zawng kha um rawh, maw khawvel pleasure nuam i tih zawng sum leh pa ina hlim hlawmna a pek theih che um rawh, um rawh, um rawh min tia. Mahse khatianga um apiang khan an nun an chan ral thak. Engvang nge? A tawk a awm chuang lo. Duh tawk tih awm chuang lo. Mak em em chu maw hausa deuh deuh ho pawh i va zawt ila maw hausa in ti miah lo. Khawvela mi hausa ber ber te pawh i va zawt ila maw? I nei tawk tawh lo ami? Va ti ila maw? Ah, tlem te ka la mamawh belh an ti tho ang. Chu chu khawvel awm dan ni tlat. Duham nei, chin tawk a nei lo. Aw. Lehkha ziaktu ka duh em em zing ami pakhat CS Lewis an ti hian a lo ziak a tha ka ti khawp mai a. Aim at heaven and you will get earth thrown in. Aim at earth and you will get neither. A ti. Awmzia chu. Vanram khi tin zawn la, vanram khi i aim ah i dah chuan khawvel pawh hi i hmu tel ang a. Mahse khawvel chauh a i aim chuan a enga mah mah kha i chang dawn chuang lo a ti. Aw. Vanram i um chuan khawvel pawh hi khawvel ah pawh hlimna dik tak hring nun awmzia dik tak kha i hmu zawk dawn. Mahse khawvel thil ringawt i um chuan nun kha a ruak tawlh tawlh a ruak tawlh tawlh mai a ni. Aw. Lar khel a mi tam tak lar te pawh an lar an lar an lar a, an khawhar ngawih ngawih tho a ni. Hring nun hian maw duh tawk tih a nei chuang lo. Ellen G. White in ti hian a lo ziak a, tlanna inhlen a tum chu sual thai bo chauh a ni lo. Sual thil tih theihna in a hnuh hniam mihring te hnena thlarau thil pek an hlauh tawh te pek kir leh an hlauh tawh te pek kir leh pawh a huam tel a ni. Hei, Pathianin min chhandam min tlan kan tih hian sual bawia kan tanna ata min chhan chhuah ringawt kha a ni lo. Adama leh Evi te hnena Pathianin a a tira a lo ruahman dana mihring te tana min pek a duh ngawih ngawih finna te, hlimna te, Khawtlang nuna malsawmna ni tura than len zela malsawmna nia hmangaihna than len aw thil pek tam tak thlarau thil pek tam tak Pathian ina mihring te tana min lo ruahman sak sa sualna avanga kan hlauh tak zawng zawng kha Pathian in min neih tir leh a duh a chu chu tlanna ina tum a ni sual atang min chhandam tih ringawt ni lovin maw kan ti hian kan sawi ange kan tih loh tur A ta min chhan chhuah rawt ni ngawt. Kan tih loh tur kan tihna ta min chhan chhuah chauh ni lovin kan tih tur tak ti thei tura min hruai kha Pathian a duh tel a nih chu. Aw, kan sawi nawn leng aw. Kan tih loh tur ti lo tur level chauh a min chhan chhuah ni lovin kan tih tur atana Pathian a duh tak ti thei tura min hruai kha tlanna ina tum tak chu a ni. Umm. Ellen G. White in ti hian a lo ziak a, ka duh lutuk a tha ka ti khawp mai a. Mi harsa te tan vawinia sum leh pa ei tluang lo pawh a ni maithei, hriselna i buai pawh a ni maithei, khawvel thil zawng takin i pachhia viau pawh a ni maithei, i pachhia viau pawh a ni maithei. Zawngnei ziak hian fuihna a pek che ka beisei ti hian a lo ziak a, khawvel thil a pachhia mahse Pathiana an rinna nghata chhel taka tuar hram hram te chu Khawvela dinhmun sang ber luahtu, mahse Pathian hnena la inpumpek lo te aia sang zawkah hlan kai an la nih tur ni te a la chhuak dawn a ni. Sawi tum awmzia nge? Khawvel thil taka khawvel miten an thlirah chuan a van hause, a van hlawhtling e, mahse Pathian hnena a inhlan miah lo. Khang mite ai khan khawvel thil a rethei tak ni mai la, Pathian rin, Pathian a rinna nghat a chhel taka khawvel tuar hram hram te hi nakinah chuan Dinhmun sang zawkah a la inthlak thleng phawk dawn. Khawvel thilah chuan Lazara kha tehkhin thuah a ri thei ngawih ngawih. Mahse an thih meuh chuan Pathian a rinna nghattu a nih vangin harsa hle mahse khawvelah chuan chatuan dinhmun a thlen hunah chuan nuam takin awm tawh dawn. Khawvela dinhmun sang tak anga awm ni mahse mi hausa pa kha. Pathian hnena inhlan lo avangin a dinhmun kha a thih hnuah chuan a hniam ta daih mai. Thlak thleng phawk a ni. Unau teu, hringnun kan hun kan hman danah hian Pathian hnena kan tawngtai a ngai a, Lalpa, engtin nge ka hringnun ka hman ang? Min zirtir ang che! Tia Pathian hnena kan inhlan a pawimawh a ni. Thil kan tih dawn apiang, Lalpa, engti turin nge mi duh? Aw, chu kan zawh a ngai. Tam tak chu zingah kan tho a, kan hna kan kal tawp a, kan haw leh a, chawlhnia kan rawn inkhawm a, kha kan hringnun kan hman zel dan tur kan ngai tawp a, kan tawngtai dan turah Lalpa min zirtir rawh. Lalpa engtin nge hun ka hman ang min zirtir rawh. Aw, engtin nge ka zui danah che hian i kraws ka put danah hian engtin nge ka zui ang che min zirtir rawh. Ka nun keimah tan cheu a humhim tum lova, i tana ka chana Lalpa, ka nun hi ka humhim zawk theih nan engtin nge ka nun ang min zirtir rawh tia kan tawngtai a pawimawh a ni. Kan thusawi min puitu tan hei ka nau zai turin sawm anga hla min sak sak turin ka ngen a, min zirtir ang che tih hla rawn sa turin nula Rebecca Fanai kan sawm ang tichuan a sawi a sak zawhah tawp kharna ka rawn siam dawn nia. Lungngaih leh ṭahna ruam a lo thlen pawhin lungawi dan min zirtir ang che, a van ṭha em tiraw? He khawvelah chuan harsatna kan tawk ṭheuh dawn. Tumai harsatna tawk lo kan awm lo. Lungawi dan Pathian hnena kan dil a ngai a ni. Lalpa min zirtir ang che. Nun hman dan min zirtir ang che tia kan dil a pawimawh a ni. Hei ka nau Matei Rebecca-i hi aah Amah chuan sawi chu nuam a ti viau lo ang a, mahse Pathian ropui nan han sawi sak ka duh a. Tun hnai khan Andrews University atangin an rawn sawm a, i student Andrews University a student mission programme an director leh turin an rawn sawm a, kar hnih a ni tawh em aw, kar kar thum a ni tawh maw, kar hnih chuang vel hret a ni ang a, Andrews a insawn tawh a hei. Kan sawi dun nasa, a in ngaihtuah ve nasa mah pawn rawn sawm khan a chhan chu rawngbawlna tak tak a ngai a, kal ve ngai a ni. Nurse chu kan hriang a, an thawh tluan chuan an hlawh tha. Maryland angah phei chuan nurse chu an hlawh ziaawm khawp mai. Hetah Andrews-ah chuan hlawh hniam thakin a hlawh chan ve vel phawkin a rawn tla hniam a ni. Chu chu ka kal ang em, kal lo ang em hetia inngaihtuah a, chhungkuain tawngtaina te kan nei a, a Pathian kohna a ngai ila, hei chu rawngbawlna a nih vangin Pathian kohna a nih chuan kal rawh kan tia. Tun hei thawk tan tawh a, tawngtaina pawh min lo hriat sak ula ka nau tan pawh a buai em em mai. Andrews University atanga student missionary ho hrang hrang an thawn chhuah te leh campus a an mission programme te ang te a kut hnuai a awm ve dawn a. Mahse, Pathian tana kan chan kan tih te emaw channa a ni miah lo. Pathian tana kan chan hian Isua min zirtir ang chuan kan nun kan hmu zawk. Kan nun chhan tak, hring nun a nihna chhan tak kha kan hmu zawk a ni. Kan vaiin kohhranah mission worker ni vek turin Pathian min ko tihna a ni chuang lo. Mahse kan hnathawh danah te, kan hnathawh na atanga midangte kan tanpui danah, kohhrana kan rawngbâwl danah te, kawng hrang hrangah khan zawhna kan inzawt vek thei a ni. He zawhna hi tunlai chu ka ngaihtuah nasa, hei hian tawp tawp lam kan hnaih ang. Ka thih dawn huna, ka dun ka thlir let hunah inchhirna ka nei angem? Tih hi ka inngaih ka inzawt fo a ni tunlai chu. Ka ngaihtuah a. Tunah Pathian khawngaihna zar rei pawh kum 30 chuang ka lo ni ve ta. Kum 30 ka tlin hma kha chuan puitling tam tak hma thusawi hi ka zam thin a, kawng leh lam takah chuan naupang lutuk min ti leh thin a maw. Mahse 30 ka tlin hnu chuan naupang ka inti duh viau bik tawh lo engvang nge Isua pawh kha kum 30 a nia rawngbawlin pen chhuak tak tak a, kum 30 kan tlin tawh chuan naupang min ti thiang tawh lo. Mahse ka ngaihtuah ka ngaihtuah kan lo naupang vak tawh lo. Aw, 30 kan nih chuan a chhan chu puitling rilru kan lo pu pha tawh a. Vanglai tak tak kan hmang chho ang a nia ka ngaihtuah. Tunah chuan natna pawh nei loin Pathian khawngaihna zarah thei ang tawkin ka hun zawng zawng Pathian rawngbâwl nan ka hlan thei a. Hei aia hlui khawvelah awm chuang lo tih ka ngaihtuah. Chuan ka inzawt ta a ni, ka hun ka hman dan, nitina ka hun ka hman danah pawimawh a ber anga ka ngaih thil te eng nge an pawimawh tak tak em? Nakinah kum engzat nge ka dam dawn ka hre lo, Isua lo kal nghal lo a nih chuan, lo kal lawk lo a nih chuan natna khumah ka la ka la mu anga, thihna khumah ka la mut hun te pawh a awm anga. Ka nun kan thlir let leng a, kum 70, kum 80 ka nih hunah te kan thlir let leng a, inchhirna in ka khat ang em? Inchhirna tur ka nei ang em? Tih ka inzawt a. Inchhirna tur neih ka duh lo ka ti Pathian hnenah, Lalpa min pui rawh ka ti ka tawngtai thin a ni. Aw. Mahni theuh lo inzawt ila, tuna i hun i hman dan, i fate i enkawl dan, hna i thawh pah a Pathian thu tana hun i pek dan te kha han ngaihtuah la, nakinah i thlir let hunah i inchhir ang em? Kha mi hausa, mi â ang kha kan lo ni palh ang tih hlauhawm em em mai a ni. He ka ngaihsan deuh pa thu hi ka sawi nga tichuan thusawi kan ti tawp ang. Nicholas Zinzendorf an tih hi a awm a, 1700 kumah khan Germany ah lo piang a ni. Hming pawh hi sial khawp mai, German hming tih tak maw, Zinzendorf pui khawp mai, tiang hming neih chu pa ka ti khawp mai maw, hming pa tak chu ni, Zinzendorf lo hre reng ro. Tam mi tam takin kan hre vak kher lo mai thei, mahse a ropui ka ti khawp mai a chanchin kan zir tak tak chu Nicholas Zinzendorf-a hi mi hausa em em chhungkua seilian a ni, a lo piang a. Sorkar mi pawimawh tak chhungkua Seilian an hausa em em mai a, school tha ber berah an zirtir a, college a lo zir zo ta. Khatih hun lai chuan mi hausa fa an nih chuan Pathian thun ngaihsak lo tlangpui, khawvel thil an tlan. A chhungte pawh hian politics a zuang lut a, sorkar mi pawimawh tak ni turin beisei a ni. Chutiang an beisei ngawih ngawih chu nia Zinzendorf-a hi. Mahse school an zir zo a, college an zir zo ta, kan fang phawt ange a ti ta. An hun laia mi deuh kha chu mi hausa fan nih chuan college an zir zawh khuan, an zir zawh khan Europe an fang thin a ni. Chutiang chuan Europe fangin a kal kual ta. Europe fanga a kal kual a kal kualna hmun pakhatah chuan Art Gallery ah va lut ta a ni. Artist hrang hrangin an lem ziah te an tarlanna hmunah. Chutah chuan he Isua lem hi hmu fuh ta a ni. He Isua Krista lem artist pakhat Domens Domenica Fetti an tihna a lo ziah. He Isua lem hi a en vang vang ta Nicholas-a chuan kan hmu fiah thei lo mai thei a hei a hnuaiah hian a thlalak Isua lem hnuaiah hian a artist hian lehkha tlem te a lo ziak a ni. Lehkha tlem te lo ziah, Latin tawng an ziah a ni. Mahse a ziah chu English tawng an rawn lehlin ah chuan Isua tawngkam angin maw? All this I did for you, what has thou done for me? I tan heng zawng zawng hi ka hlan, i tan heng zawng zawng hi ka ti vek tawh, ka tan enge i tih ve tih kha Isua'n zawhna a siam ang a nih chu. Chu chu he tlangval Nicholas-a chuan an en vang vang ta, rei tak mai kha a en ta. Mak em em maiin sermon ni loin painting khan piantharna a rawn pe a ni. Thlarau Thianghlimin painting a hmang kan ti zawk ang chu maw? Painting kal tlang khan piantharna a chang ta, a ngaihtuah ta. Umm. Politics ah ka zuang lut dawn nge, enge ka tih dawn, khawvel sum leh pai awmin nge ka kal dawn a ti a ngaihtuah a. Umm. Isua'n ka tan engkim a hlan a, ka tan engei hlan ve tiin min zawt a, aw keipawh ka nun hi ka neih thil te hi Pathian tan ka hlan dawn a ti ta. An hausa em em ka tih tawh kha. Sum leh pai tam tak a rochun te nen chuan hmun lian tak mai a lei ta, in lian tak mai leh compound lian tak mai a lei ta. Tichuan hetih hun lai hian Roman Catholic kohhran khan Protestant ho kha ti duhdah nasa a, a bik takin Bohemia leh Moravia ram vel atanga ti duhdah tam tak Protestant ho khan tlan chhia a ni. Awmna tur hmun nei loin tam tak an awm. Chung ho chu a hui khawm ta, Zinzendorf-a hian a in leiah chuan refugee ho chu ko khawm ta, ei leh in a pe a, awmna tur hmun a pe a, Christian community thar i din ang u ti ta a ni. Chu a neih thil zawng zawng kha midangte tanpui nan a hmang ral thap ta a nih chu. Tichuan mi tam tak khan rawn ka thleng hum hum rawn thleng hum hum ta. Zinzendorf-a hi an respect em em mai a, mi hausa em em ni si. Refugee te leh mi harsa te tanpui nana a inhlan ral thak khan an thinlung a khawih em em mai a. Pathian thu an zir a, tawngtaina an uar em em mai a, an tawngtai a. An tawngtai an tawngtai a, rawngbawl ten an vak chhuak a, amah ngei pawh hi Europe hmun hrang hrangah thusawi ten a vak kual a, America ram khawmual thleng hian a rawn thleng a ni. Tichuan a hruihhruai te leh an movement kha a pung zel a, kal zel a, kal zel a, Moravian movement peng khat kha a rawn ni ta a ni. Chumi ho kal zel chuan Pathian hmangaihna khan nun chhuahpui tak meuh meuh a, Zinzendorf a rawngbawlna rah chhuah a nih chu. Tichuan tum khat chu lawng an chuanna Tlangval pakhat John Wesley an tih kha lawng a lo chuang ve a. John Wesley-a khan Pathian rawngbâwl tura lo chhuak mahse thlamuanna a nei miah lo. Mahse John Wesley-a khan Zinzendorf-a rawngbâwlna rah chhuak zel tanga lo kal ho Moravian ho te a intawn fuh khan an nun kha an hlim lutuk, khawvel thil an um lo mahse an thlamuang lutuk te an hmu a, lawngah thlipui an han thlipui an han nuai vel a, hlauhna chhe te mah an nei lo Moravian ho chu. Thlamuang em em mai Pathian hlan sa John Wesley-a'n an hmuh khan John Wesley-a nun kha khawih danglam ve ta thung ta a ni. John Wesley chu rawngbawlin a chhuak kual ta. Seventh Day Adventist kohhran tan pawh aw kan mi hmasa te zawng zawng tam tam tak kha kan ti ang chu. Ellen G. White-i thlengin Methodist kohhran a lo piang leh sei lian. Kei pawh Methodist a piang ka ni a, ka pa leh ka nu leh ka pa pawh Methodist a piang an ni. Aw Methodist kohhran rawngbawlna rawn dintu John Wesley-a kha Zinzendorf a rawngbawlna rah kal zel lo ni tlat mai. Min hneh lutuk a he tlangval, a tlangval laia nun inhlan, Pathian tana a hausakna zawng zawng pawh hlan raltu kha a van ngaihsan awm em ka ti. He khuau thi maw? Ka duh ngawih ngawih mai ni ti hian a lo sawi a Zinzendorf-a chuan a thih hmain. Preach the gospel, die and be forgotten a ti. Chanchin tha hi puang la. I thi nga, i thih hunah mi ten theihnghilh daih che rawh se, a ti. Enge sawi tum awmzia? Larna a khel lo. Hmingthanna, hmingthanna a khel lo. Khawvel ropuina a um lo. A ngaih pawimawh ber chu chanchin tha hrilh a, thih a, kei chu miten min theihnghilh thak rawh se, a pawi lo. Chanchin tha hi tak chuan a tawk tih kha a ni. A van ropui em? Kei pawh hi Lalpa ka tawngtaina ni rawh se ka ti. Chanchin ṭhai ka dam chhung zawngin puan dar a vah ve ka duh Lalpa. I duhna apiangah min tir rawh. Tichuan ka thi nga ni khat ni nia Isua lo la kal lo nih chuan ka thih hunah kei chu miten min theihnghilh ṭhak rawh se Rosangpui a tih kha ka hming miten tum an hre lo mahse a pawi lo. Zinzendorf vang hian dam chhung zawng neih thil zawng zawng Pathian tana hman ral ṭhak kha aia hlu awm lo tih kha Pathian zirlai min zirtir a ni. Aw. A va ropui em. Tunah hian hei kum 30 chho kan hmang tan ta ka ngaihtuah a, Zinzendorf-a hi kum 60 thleng chiah dam a ni. Ka ngaihtuah i Zinzendorf-a kum dam chan ve ang ka thleng ta, ka dam chhung kum 60 thleng te Pathian zar kan lo dam a nih chuan maw. 30 kan pel tawh chuan hun tam ka van nei tawh lo ve ka tia. Nu leh pa te u, kum 40 chung lam ho te kha tam in nei tawh chuang lo. Kum 50 phei chu hun in nei tlem tawh lutuk. 60 chung lam phei chu tlem leh zual. 70 chung lam in awm phei chuan e darkar tin darkar tin kha a hlu ngawih ngawih tawh. Hun kan nei tam tawh lo. Khawvel hun hi a liam chak lutuk. Kan thih dawn hunah, i thih dawn hunah i nun i thlir let anga, inchhirna i nei ang em? Aw. He mi hausa leh Lazara tehkhin thu atanga Isuan a min zirtir pathum te kha ti hian an khaikhawm ang. Pakhatna, malsawmna kan dawn a zir zelin mi dang tanpui tur kan ni, mi rethei ngawih ngawih te kha theihnghilh tur kan nei kan ni lo. Mite tanpui zel rawh. Pahnihna, Pathian thu kan zir loh chuan thil mak dangin mithi rawn tho leh pawh hmu mai la, kan nun a ti danglam dawn chuang lo. Kan nun ti danglam turin thil mak kan mamawh lo, thil mak dang kan mamawh lo, Pathian thu hi tawk a ni. Aw, a pathumna, i dam lai hian i hun hmang tha rawh. I dam laia i hun i hman danah Pathian tan leh midang tana i hun i hmang ral a nih chuan i nun i humhim zawk dawn, i nun i hmang tha dawn a ni. A thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se.